Thian tam tak i nunah an lo lut ang a, mahse i thian dik tak chauh a cham reng ang. Hmangaihna hi khawih theih, hmuh theih, teh theih ni lo mahse, reilote chhunga i nunthlak danglam theitu a ni. Thian chi thum i nei thin. Chhan leh vang tha tak a awm avanga i thian. Eng emaw hun bika i thian leh i nun ata i chhuah tir ngai loh tur thian. Awmzia a nei dawn phawt chuan thil tih hi kan phur mai thin. Nun hi kawng la hriat ngai lohna hmuna zin ang a ni. Kawnga i tawhte thusawi hi lo ring ringawt thin suh. Khawvela thil inkawp mawi ber chu nuih leh ṭah hi a ni. An thleng kawp zen zen lo nain an thlen kawp tum chuan tawngkama kan sawi fiah thiam loh hlimna kan tawn vang a ni thin. Thim i hlauh avang khan pawi ti suh. Eng i hlauh hunah meuh chuan i ngaihtuahawm zawk daih ang. A chang chuan thiante rin hi thil harsa tak a ni thin. Kan thian hnai ber te pawh kan hmelma lian berah an chang thei. Lui hi a let zawngin a luang ngai lova, a awmna hniam apiang a lian bawk thin. Mi chapo te ai chuan mi inngaitlawm te leh hun kal tawh ina a tihbuai lova hma lam chiah thlir thin te hi an lian zawk thin. Sangha ka chip tlat te hi man an ni ngai lo. I ngawih theih hian huat i ni ngai lo vang. Ngaihdam dilna hi i chak lohna entirna a ni lo va, in inlaichinna siam that i duhna leh nangmah i inhneh theih entirna zawk a ni. Mipa leh hmeichhia single a awm te hi an single chhan zawt ta ila za a 66 te hi chu an tana khuanu ruat nghak mek te an ni. Tu fakna mah i dawn loh chuan thil tha tih reng a harsa thin. Chutiang hunah chuan nangma tan kut beng la, i fan tha tak ni ang che. Hmeichhe rilru hah lai inbengdai tura i hrilh chuan i ti buaiin i ti thinrim mai mai a ni. Text a inphawrh vak vak leh thil nuihzathlak tak tak sawi vak vak thin te hi a tlangpuiin a taka zakzum tak an ni duh. I kawppui nena in inhauhna kha in inthenna tur ang hialin lang mah se, in inzawmna tinghet zualtu a ni zawk fo vang. Ninawm i ni ngai miah lo tih in hre reng chunga vawiin hun i hman dan te hrilh reng tur i nei tluka van neih thlak kha a awm chuang lo mai thei a ni. Tuna kum 16 atanga 24 inkar hmang mek te zinga 70 te hi chu kum 15 mi an nih laia first kiss nei te an ni tlangpui. Ram tinah kalin a tan rose par mawi ber zawn sakin thliah sak pawh ni la, mi thenkhat hi chuan a hling bak an hmuh sak chuang lo vang che. Thil a hlut leh hlut loh chu a dawngtu leh a neitu in a hlut leh hlut loh a a innghat thin.